Episode thar kan en ho main pathian thu han ngai thale photila FSC bungli chang somni pakwa thu thalo reng inka an chuak su se atul ji angjela siam thaturin thu tha apiang chuak zok ro se angai thatu te tan khongai na alo ni theinan he bible chang hian kan ka atang hian thu thalo rim le midang thin lung tina thei reng soilo turin nin tia chu ai chuan anma mo angjela fuya dom ka nga anta na tongkam hriat nuam taka bethin turin min ti ani kan tongkam hian mi ati chetur ani lova antan thil thale ma somna athen jok turani dingdi chuan achung te hlo tak man lai ro lu war bet valele tur chuan Lucas kan lam chu apan ding le ngal chota ma se tu na chuan dingdi chu master sculptor lar tak ani ti an lo hriat to awangin Lucas kan roi tu chuan paisa la malo ngai to mi lo mai chu ai chuan ro man osam tak asiam ta jok ani chuti rol bok chuan linlia pa hok chuan phubalak tumin aruk te in dik peterson na in chu ava beimek thunga heti lai vekhian Lucas plan roi tu chuan linlia hne na chuan alem jek pakhata signature ming han zia nan mei chau chu alo dila linli chuan she ho lovin rematia athu tiam ange chuan atopa chuan an chung karo lu war be chu anhe na an pekir le tange nge ani heti lai hian linlia pa chuan dik peterson na ina melma chak tak tam tak ama chon meka atir lama chuan aswart man thiam na mang chuan ne na changma se melma lo pun bel sia chu an tamma ma ani zoin an ron hwal bet ta der maya na takin an hliam to blok thalmu tam tak chu awma an ron bur ta fur mai hliam na tak tor chung chuan linlia pa hok barok chu sakor chunga chungin tlan chu atum le a ma se sipai tam tak chuan an ron zui zela thalin anong kap le a linlia pa chu van doi thak takin athita ani chuti ro chuan linli chu phu le hlim takin inlama alo ho ve meka chanchin lom tak te chu achung te hril achak to hle ma se ina thleng ro chuan apa chu lim taka hmu a hnekin apa kuang lo run mai chu ama chhonta jok si ani chu kuang chunga chuan apa in phubalak na mission hlom tak avanei ma a lekha azia chu alo oma lekha chu linlia na chiar zuya chuta chuan he lekha hi chiar ani chuan ke chu khathi to nge yang ti alo inzia ka apa chuan kumtam tak chung chu afa pa te hne na dot ro sei thin thu chu apoma linlia nu kha wartona pian nu khan athi ngal ngot lawani ti apong chuak ta ani thudik tak chu wartona pian nu hian church of light ta tong tai turin anjin kuala Finlay City a anom lai hian beithut na anlo tok to ani hepoi khoina thlen tu hi dik peterson ania ma se aya thil ti thei jok tu emo mastermind thupek anga ti ani arin thu ain ziaka lum chia thlak takin peterson chau hi shia zui tur pluane chunani awangin amo phurtu dik tak chu apa chon amu chok zui talawani linlia mitha chuan apa ne na anhun mandun lai te chu aron lang chuak oi oya amit tu chu atta zoi bok apa chuan lekha chuan pathaber ani ngai lo mai thei ti atar langa ama anga an tur ve to lo nan linli chu huana thinlung pai bo turin angen zui bokani linli chu thintim na le phubalak tu nai na khat liama ma sepon lama chuan angoi reng thung an chung karo lu war be chu tundin huna ama manatan ala hun no ti ain shia chu ai chuan uncle himen chu oben academia zirmek ana horton na hne na avahlan turin angen ta zokani linli chuan an chung karo hlu chu a unaw pa kuta da tlatin tuna chuan an pa ber athi ta ka wangin horton chu ama ngein ain kol don ti atiam bok apa phubalak arel ruk hnetla ta wangin linli chuan uncle hilben le chung ko member dang te chu an himna tur khopui mun dang pan ngal turin a hril zui ta a uncle hilmen po chun arem tia lai mun atang chun a chuak ta a linlia pa thi thu chu kingdom of Finlay chunga chuan adar ngala barok chung ko de choi moi tur le
Linley chu lalrama la lut turin king clay chuan apa hne na chuan mingro pui tak ava pe a lal chut mi mal takin Linley chu anram ta na mes ni turin laklu atumani barup chung ko in lama an kir le chuan thian tam tak pol sang sang ai o le mi chak tak tak te chu za na ran tir turin an local khom jut chuta chung zinga chuan Linley thian thaber pathum te po an ron kal ve ani doctors po in thil om dan chu man tangkai tumin an ron kal le a Linley pa za na ron hlan tir la hian Linley hne na chuan engtika emo an pozom adu ani phot chuan an kong khar chu en hong reng don ti an thila ro ren la dik a mu theinan pui po an tiam hmal bokani ani chuan Linley pa thi na hi khopuya ro rel tu mithil ti thei tak tak ti ni ain som nge ni in an lo ngai hla tani grandpa doring chuan Linley hne na doctor thil ti thinarin chan hian Peterson chu that turin ro hmana siam pui ngala chu tiang ani chuan tu main Linley chu an ding tel mi alwang ti in thuron alo pe ngala ni chimi nu rei vak lova chuan Radiant Church of Flat member te le pol dang te po chu an tor pui thu soi turin an lo thleng khom ve su chut boka Dick Peterson ngei po chu alo in lan ve ani thil dik lo engma ti lo ang main alaron in lan zuya Linley an ava mu rual chuan a thin ur hle ma se phobala khun alan niri lo ti hria in do theina ama mo ti a hria a thin rim na sa tak chu athunun sham ani anu dewa Leon kan ai o tu dilia chu arang thleng ve le a chumi nu rei vak lova chuan king trade le asi pai te po an lo thleng ve le zel bo mi zong zong ma chuan la kai se veng tu chuan Linley pa in kumtam tak chungrin om taka lalram rong alo bol to awang le chu tiang fa pa lang sar le ro pui tak a in kol thei awang chuan lalram chuan zom na sang tak le ming ro pui tak a hlan ti alo puanga an vui zo me chuan Linley chuan phubalak dan tur chumuk tak main aro manjui tamiel miel ani anu dewa chuan dilia chuan mimal takin aron to lol maya aron thamon chau ni lovin in thana thu soi tura local ani renga Finlay City a hian rei tak chung alo kir to lo mai thei ti a hrilani a chuak ma che chuan dilia Linley lo hmanga em tu chuan rang takin a fop thut maya chumi hnu chuan lungche takin anin thla ta ani ngun taka angai to hnu chuan Linley chuan Radiant Church chu a hnola chu ai chuan Kingdom of Finlay zom chu a thutluk na ani ta zoka Finlay lalram khopui chunga thunei na chak ber nei ani awangin eng church po hian a thunei na chu an za angai ve tlatani Radiant Church ayo Mr. Gilmore chu a beidong hlea ma se Linley chu an hmel pol dang Dark Church azom ta lo hrim chu a thamon pui ta thungani ma se Linley an Finlay Kingdom azom chan tak chu Peterson akha aruka che tu zingami manrua chau ani aringa anu le pa te thina hian mithil te thei jok dang an om chu aring tlatani Finlay Kingdom azom tlat chuan amo phur tu ber mastermind dik tak chu a hria chho thei mai a bei sei wangani ti chuan king tai chuan Linley chu official takin chief court magician lal in magician ho tu atan la ruata heti la hian Dick Peterson hian Linley thil tum dik tak chu ala hre ho lo Linley chuan chu hunram chang chu in Peterson chu amimal ina chuan in biak na nei pui turin a soma Peterson chu a film kur hlea veng tu tam tak a hroi tel tawani an in biak mek lai chuan Linley chuan kumsom pali kalta thil thang pakhat chu a zo ta thut maya Peterson chu mei che mel thatak alo man to empty a han zo ta engma ring hlela nei lovin Peterson chuan mei che tam tak man tura thu pek ani thin thu chu alo pong chok ve mai boka ma se Linley chu tiang mei che zinga pakhat fa pa ani ti a hriat chuan a tong chu a top chota a boi ta hle chu ti lai tak chuan Dark Church sipai ta chu lo chok thutin Peterson a veng tu chu anon be ta chiam mai le hemi tang hian Linley chuan aruk te in Dark Church ten in remna an lo siam rang ani ti a chiang Peterson thatura an pui phat chuan Linley hiam Dark Church
azom ang ti alo hril to ani Doctors Paul Roy tu chu level 8 warrior ani to awangin Peterson chu atan chun ne harsa ani lo Peterson na an tha ma hian Linley chu Doctors a atel do nemti an zot non le a ma se Linley chuan zum mai la du lo a chan chu tu ma aring lo ani chu chun Doctor si pai Roy tu chu ati thin rim hle a in pe na en tran ta ani atira chuan Linley hian a beile thea ma se rei lo te apul pakhata an nor lut ta a mel maten an hual thu pawangin Linley chuan a Dragon Blood warrior form chu a activate ta ani a thil ti thena thar hmang chuan mel ma sipai chu pakhate te chuan a thatran ta a ma se level 8 an Roy tu chu ala chak le dark magic hmangin Linley chu aman ta chu in beina awang chun Church of Light mi te po chuan thil thleng chu an lo hmua rang takin boina chhuana lama chuan an tlan ta ani chuti dai chuan bi be chuan Linley chu aron pui nga la Doctors Roy tu chu ran pain aron that ta mak mai an Roy tu bera thi hnu chuan Linley chuan sipai dang te po chu a that le ta chuti la chuan Peterson chu alo har chuak le a aladam renga ni ti a hria chuan thamong takin anuya ma se chu ta Linley chuan rang takin aron rek ka nga achung te thina mo phur tu dik tak chu tunge ani hriat adu ani Peterson chuan atopa topa chuan thu dik chu a sei chuak ta a lalberg trai ta thu pek chu azom thu a sei ani kumtam tak chung chu king trai ta chuan me chetam tak man turin thu alo pe fo to a Linley anu po aman telani ma se Peterson chuan lalin chu tiang thu pek apek chan chu a hrelo chung thu a hria chuan Linley chu a thin rim zual sawa Peterson chu lai hmuna chun a that ta nga lani heti lai hen lai char sami te chu an no thleng ta chuti lai chuan Linley chu hliamna tak tur angin alo langa a thiam lo engma om lo angin an hmu ani elder pakha chuan engkim chu Church of Light pop nge na a report a pop chuan thin rim ai chuan Linley chu anga event zual sawa ami te chu arang thei ang bera an pola lu tur chuan a hril zui bok heti lai hian Finlay lalram chuan loklai ta chuan anaw Peterson chu a thi ti a hria chuan a thin rim hle a vanei tha takin dal chuan Doctors chu mo phur tu angaya Linley hian Peterson hi a that ti a hrelo hei hi atir tanga Linley ro hmanna dik tak zok ani lai church le Doctors chu melma siam tumani Linley anu lina an ro bo chan le an tha chan dik tak hi tar lan lo ma se khovel pian pui tharau thiang hlim le chak bik persol chu lina hian alo nei wang ani Radiant Church ta hian an pathian biak ber light element rorel tu chief sovereign of light thinlung ti lobnan khovel puma tharau thiang hlim nei bik te chu an lo zong khom reng thina chu wang chuan lina tharau thiang hlim tak chu lo hmu in an pathian hne na in thoina sacrifice atana hlan tur le khovel man ro chak ber 12 wing angel siam chhuana na tharau chakna chu man sakan du wangin an rubo alo ni Linley an flexible sword a hmuna magical beast mountains a chuan thilmak tak a thlenga sakei bak nei lian le hlom set me hi aron chuaka sakol tam tak chu aron tha ta mi mai chu sakei bak nei thanei chunga chuan mi mak tak mai adinga hunrei tak nuwa atopa chuan azalen ta ti asoi kumsanga chuang atorto na chu atop to angti asoi bok he hi Coiling Dragon season 1 top dan chu ania apum puin a thon thu hi angai nom hlea a chan chu magic cultivation clan sak tak tak le politics le thuruk tam tak insum khom wangani season 2 Linley an phuba alak zel dan tu le mi chak tak tak ron dang chho zel tur nen a hmu nom chho viawang season 2 an ready fair le kan chun som le wat donia milo en sakawangin lom thu ka soye